ทีมมีลาเวลอบงเรียดนาเต้นรจูออฟฟิศงอยเรงอัดไลจวนอาเซกเรตรีจวนอินเตอร์คอมอารอนเบียนาทกตู้อินทุ่งคอมพอลนั้นเบดูเจปุกิงส์ลีอารอนตียาสตาฟคอมมิตี้โอกระปูรอนโลตีตะลมเจ KIG Company Department ช่วยตุช่างเตจูเต้นรออฟฟิศจวนนั้นรอนโลตาเบียกลกเจกันตัวมิสเตอร์กิงส์ลีทุรอูอันชุดเฟลนูจวนเต้นรจวนเองฮาร์สัตนาตีนโซตาซูเปอร์วิเซอร์ประคัดจวนโอเลเฮกันพูดเรื่องเจสวลนาตอกเสียกันหัดเจลเมกจงจ้างอาเฮียนเราทอนกันในเรื่องเดียวว่า KIG ฮีอลาดิงชุนซอมเซลังเอ็มตีให้กันเชียดูเบอร์จวนนี่อาทิยาเต้นรจวนบุงมาตาก็เชลเอาเลตัวนาตักเพย์จวนมินละทองรินอันรัวทิลตันฮีออยฮาร์กัลติเจวาอาทิยาอาหารงอยเดวังจุตากันกัลเซลดานตัวจุกัลรอนเชียตีดอนโจเนียกันอมเซลดานตัวฮีกัลสอยไม่เทลว่าอามาเอรอจูตัวไม่อินนวันไลจงจางฮาร์สันน่ะอินในเหล่านั้นเทตัวบักมาลากกระตุมจูซงจุกเตียมเทเจวันนี่เรจันจินกันเชียตีเซลังจูอาทิยาซูเปอร์วิเซอร์เฮาจวนเตนารจูลอมทวนเชลเตียร์เทียระอันชวกตาเตนารจวนงอยเรงนัทเทียระอันรัวดำดอยนัจังลักษณ์อันนี้เวลเลคันเตนารจวน KIG มุนสตาฟควอเตอร์ปะขตาจวนอมตีระเองมหาสัตนาต่อทุบปัวอาวังอีเวนต์บัดเทนันออฟฟิศดอทจีอาจวนอันรัวออฟฟิศตัวระบวดใส่บกนัทกรอยสตาฟเฮาจวนอันรัวจงอวันดอยนักแข่งจูปอยันตีอินเชลไฮท่ากันติเลลมาไซน์ติสเราปุยตักนิชินค่ะตัวหน้าจวนนี่ป้าไงจะสอยเราซอมบี้อันสอยอังไม่อินเอ็งมาลุงคำในละวินอังอ้อยเจียตะไม่เสียนี่เลี้ยงเดวทอเฮียนอันรัวจูออฟฟิศจวนตุกเวรลำหอยนมุทเจียเราฮาร์เจียบ็อกซี่เราอังเฮียนอัดชุดหน้าจวนอัดทุ่งอ้อยนี่เลี้ยงเวรชักฟาวชิน KIG บรวกเละนัทเวลตุเสียอมินหลังเรามาเซ KIG หุ่นปุยอมตีไออินเชียดวางอันนี้เจ๊กังลิมเมลผู้เร่งทุ่งสตาฟซงเตจวนเตนารจุฟักินเอาเอ็นกอลดานเละอังไอสักดานันหมจวนอันรัวคอยเลียการขัดรัลเมจวน KIG บรวกจวดังตะซาร์ไม่อันรวนเอ็นกอลไลขจวนดานป้าไงอันกัลมบไม่ขานียตัวหน้าจวนอันกัลดานชินเปียละมาซุมดองคอมพานีอังตักินจักตักินมันละเฉาตันตาสตาฟตัวปอไม่จูมองปอหงมันละวินอันเวรตะจักมายาเตนารจวนอันมีเลสารำทิมละมาติรชัวเฮาเตขลักยีรินมีป่วยหมอเล่คอร์ปอเรชั่นเลียนเฮาตัวเตดอร์ตัวรินอาเฟชัวติรตะซุงมายาอันคอมพานีจูไรเหล่าเตชวงินซุมดองคอมพานีดิกตักนีอินอเหล่าทั้งเลียนเฉาตะทัวร์มายาเนี่ยเปาไลเลขาโดนตรางานินหิเลขาคานเตนารจวนจันจินบัวเปาลาปัสสลในตัวจงจางตาลันนจูอาเชียร์ฟูลาวาเปาไลปัสสลตัวจูจันจินทาร์เทดันนาลามาซุมดองเฮาสตันโตเอ็ดมุนบาร์คลีย์อันนี้เตนารกิงส์เลียนุนาเปาลาปัสสลในห้องในชุนจูอินไงตัวมุกจางในเชนตีเลอามาอายนาซาอินอันนารัวเปตามเศร้าตีจูอันนี้เดียวไม่จิงตินดาร์การนิตัลอลาบอเรตอรียาอารุกเตียเอ็กซ์เพริเมนต์เบย์น้ำหุ่นจวนหุ่นมังซีจัวเอ็นชินในเมกจูเบดังเตชียดเวจีเหล่าทิลทุรุกตอบขอกันนิทัดไลขัดจูเมนซาหุ่นปุยจวนเตนารจุทุสอยตัวสวมันียา KIG สตาฟตั้มเบอร์จูเฮปอลเมมบารันนี่ลมวางินจูสวมนจูอปมาเตนารจูอตัวก็ KIG เฮดควอเตอร์อารอนกัลเลจวนไม่ใช่เมลทรัซไม่เฮียรอนชัวยาจุดที่ยังเขาบอกเมลทรัลเลปียนนัลจูอาสตาฟจวนนั้นลับงายเหลาสปานิสลำร้องไกมิดเมงดุมฟิอาเลียนกากไม่ห่างไงโนเบย์ใจไม่เฮียนี่ยาเตนารจวนอาหูดเนียนาจวนให้ฮิซาบาสเตียนคอร์เตสอันนี้ฮินิจานพวกขันเมนซาหุ่นมันเบียงเฮค่ะมิทลวกชัตตะกันนี่ตีอินเมลเชียตีร์ลมาเตนารนุนปอจูอาลาหิมเลตัสตินเชียตาเตนารจวนซาบาสเตียนนี่จูออฟฟิศช่วยลูตินสุตาจวนดาร์การขัดลายันออกมาอันรอนชัวจวนเตนารามีมัลไดนิ่งรูมาจวนลันสันเอดูนานาทกตูประคัดจวนอินเทอร์เน็ตจังอินซาบาสเตียนคอร์เตสจันจินจูอาลาวจงหุมันเปกา
Miss Argentina po lo nito Cincinnati khopuya in le lo nei pasal sumdong house zet le lar tak nei lai lo ni renga tenara office an lu chuan khwal chhon pindana intercom ti pal thil thua lo in hong palatang chuan tenara o chu chiang takin a hriat theia lungai du ma ta che du tak ti dan kong ka zong zel don alom tenara secretary ho chuan intercom chu an ron bor laia office chung lam ti vel chu phur takin an lo ngai thla kan film khurviau nga yang kan pa hi athik thu chete mai ania har sanna lawang kanin mu fo theinan rem kalo ruwa tange tenara le Sebastian in lai chin dan thathiam tur chuan khochak mi fing ni angai te chiam lo secretary sauti thai chun chu nuirik lo ram tu ma in su mani mai min hon san le mai tur hi poi ka ti em ani keipo ibula reng hi chak viau mai la thil thei lo hul hual ani boxi tenara le Sebastian ni ten office an chua san chu secretary le assistant te chuan an lo mel rak raka office chung an ti kha a staff te chuan an thave lo ani ti hria tak mai mel tenara chuan a puta wangin staff ho chu an thohuaya atu ka chuan tenara chuan a office da tur telephone box rangka chakaluan digital number in vua chu acha a chu tiang telephone chu office a chuan vua ani ta a secretary le assistant te chu telephone chu khoi mi alo tura thupe kan nia achang in tenara chuan chu rangka chak phone chu amang thina tin thato papiang hian ka top chol mang turina thangbo zia chuta akar top chol mang zo ron hole chu a mela ron hlimin a ron thar ho sar thina a staff te chu akalna tur hril ngai lo na anni ro chuan rindan an nei mai mangai na lam tluang tenara na zo le ta chu a staff ho zong po an hlimin an loma heng thil hi tun ma kum sari lai liam ta kha ni tuna chuan Diane Steven ni suang to na benga chuan ruang en kol tu Ron Jones o kha aron rithang khok le tarum ruma Ron Jones sakania ithupek nu nong ber kha kan zon tamai I secretary in min ron shil angin I pasal ruang chu dar kar khat vel liam ta khan kan hal ralta ruang dana in en kol tu te chuan chu tiang thil poilu tuk chu engtin ngen ti swal thei nge ni alung leng ri ru boy hian haral turin alo hril reng zok nilo chu tiang in tingai lawang baka secretary nei ngai reng lo aom zia reng a thiam lo ruang en kol na thok mi tu emo in an haya niang richa ta hming angpu midang ruang a om ve niang chumi nen chuan an hriat polani nge yang richa ta va bom chonga khungan ron thon chu Diane chuan han en thina heta hian richa ta kha om tak tak ang mo aban chak tak ama kwa fo thin tu kha a moilum thel fop thin tu kha ari ru chak tak le afiam thudu na thin lung te kha a omoi tak ka hmangai che te thin tu te kha le thil tam tak a soi sen lo te chu bom te tak te chunga chuan a in khung ve kang mo Diane Steven ni suang to na khovel chu telephone ri chuan a ron ti boi ta biak phong chu alaka nga P Stevens idam mo khoi changin nge tenal Kingsley office atangin ania Kingsley an kom lok che adua hun rem changin ya iron kal thei chuan alom khopang hemi chung changa an in biak na kha ni hni liam ta mai kha nia tuna chuan Diane chu PIG office a chuan alut meka khwal chhon in alo hmu chuan pui theina cheka neyem tin alo chhon vara Diane Steven ni kania tenar Kingsley mutura hun siam sak kanie atia ni takmo P Stevens Pu Steven na chunga thil theng kapoi kan tilu tukasin thil theng du lo tak chu awani te lul em zia lo takani Diane chuan har sa zethian ni alo ti thei choka tenara chuan assistant zinga mi rita tai dari chu abia mi pahni kom tur tun maya hian ka nei dona uluk takin khol mangkhan lo en dikla thang ole kapu aru matanga assistant chuak lai chu tenara chuan enzuya chuti lai tak chuan adokana intercom chu aron vua Kingsley nangma motorin P Steven ni alo kale tenara chuan Amazon electronic panel me khep pakha chu han met zawa banga TV screen atang chuan Diane Steven ni chu aron langa
asam rang kachak rong fai tak mai chu anung lama ziala korfual ha in ponfen dum awara tial afenga a mel chu adang beya tenara chuan a secretary hna chuan khonga in ron lu tir ta che atia dayan ron lut mek chu tenara chuan a lo cleara chuta lo dong song turin ading ta a Stevens i local thei wangin kalome dayan chu abung mata kapu chibai atia thuta che khonga in dokan bula che ra chuan dayan chu thuta a soile soihnu i pasal rong taka tha ani kha kan vain min thong tak mek mewa he mi thelamo purtu chu tu po ani se shem lowina chuak top lowang dayan ri ruwa thung chuan ruang meivap poiti lo chuan zo na tlem ka zo du che a poiti lo we a engthil nge i pasal khan a hna chung chang a hril ngai chem dayan chuan alu thingin ngai lo zo po ka zot ngai lo shim shim katan hriat ngai na om lo en thlang na pindana chuan reta tai lari chuan othlia hran na kholte okipek wan lam bel chiang tu te TV recorder te chu tinungin tenara room athil thleng zong zong chu TV a chuan alo lang ngal zela tenara chuan itan chuan ni pasal ko sakzia han bel chian chu shami ti mai thei ma se han zo tatral cheila i pasal kha engtiana sa in nge drugs lam thila hian alo enroll ve chin ti in na zota dayan chuan tenara chu en reng rengota angai na shelo le maktilu tuk chu tong na chang po shelo ato pa chuan enge izona omzia chu englai ma in richa tan drugs lam khel chu a khoi lawang atia Stevens i pasal ipteya mafia ho bauna lekha police nan huasin baka drugs asum do na lam thila richa ta han enroll tur om anga han ngai to chuan dayan chuan thil ni thei hian a hra si lo nge ni richa ta chuan a hriat ve lo thil ruk alaka ze palo nei rengem ni nilo a thei lo dayan lung chu aphu zoi zoya a hmai chu a sen tron trona min shemna nan thatani atire ruwa ari ro chuan bookings li richa ta chuan hetiang lam thil hi a khoi top lo tenara chuan lainat mel o tak hian hetianga ka timang ang che hi poi ka ti tak zetani ma se i pasal thina chan hi abul thuma tanga chui ka do sia atia abulmo dayan chuan beidong tak hian a riruina tia chuti ani chuan imizon chu keima hi kan ni theyang richa ta thi chan chu altiari thu buaya ka din wang ani ari rumang angle shom ti lutuk chu a tholop flopa tenar kings lia chu en renga Stevens ka chel khotlai to lawang che eri ro shom zia ka sia nakin lama kan lain bele zok don nia enge mathil tangkai tu ri sha chuak ta hlawani le minla ron sia tir don nia kalom khopang ti in tenara chuan dokana po do chu hongin lekha kongte KIG chin chiana chuang aping le phone number in jiana chu apeya heta hian ka cell phone number a oma englai poina tul pot chuan biak po theireng kaniang atia dayan chuan ka chu ala chu ka ta chuan han en mai athil hmu thei om chu KIG logo tenara hming le phone number chawani dayan chu a tho chuaka ake te chu a khur hlak hlaka tongpo harsa ti zota kalome ka a in hera ti chomol ang main vairoin office chu aswa santa a dayan chuan tenara office khwalchon pindana chwa san don lai chuan khwalchon nu thu soi lai chu awanang chi a pui thona thil ngai thu tak mi ni pheila chu tharau swal hian he KIG hi an chia lo ni in ka ngai nge yang ipasal chunga thil thleng thalo tak kan han hriat le phei kha chuan min bara khai tak mewani khatiang thuta athita mai kha amak kan ti thewasin chu tho chu dayan tan chuan thu thara ni lo tlat chu meche pasal chunga chuan engthil thalo nge thleng ve ta dayan chu hoile tin khwal chhon noina biak mek chu awam huta a African American mechenal top thang hi alo nia ke kortlon dum ha in korlum hong chi pa ha a aku zung tang u a chuan in nei zung bun lung hlua siam le lungshing thamia tanga siam zung bun a bun boka dayan chuan chu nu chu biak ngei thai na seta thuta dayan chuan va pandon lai tak chuan tenara secretary chu lokalin bookings lia man to e
balu to ta che aron tia dayan chuan tenara ruma keli hari silu ta chu en zuya tenara chu dingin keli chu alo chhona pi haris iron lan theya wangin kalome iron thlok hlasia iron chuang nuam mek mo o min ngai to awangin kalome thilin tur te du em coffee nge keli chuan alu thinga pi haris I boruak ton mek hi ita namang an thak tur zia ka hre thiam veka chuti chung chuan zo na tlem te chau zo che ka dua en thang na pin dana tang chuan ritra te lari chuan keli chu tv tangin alo thlir renga thil thleng en kim chu recorder mang chuan alo wong thazela in pa nen khan in po thaviawem ti in tenara chuan zota kanin po tha em ani le ichunga arin omviawin sia em keli chuan tenara chu bangbo zet hian en ha a kanin kara thuru ka ngai lo ma ka kha kami pasia to azonga merin berle rirutlang beralani ama kha keli chuan soizom zel harsa tia ana chungchang soipui ngai che em ngai lo ma ka na chu katan sia thiam chi a kan soi ngai lo ani ber mai ma ka nen khan rusian mi thianin nayem keli chuan tenara chu makti zet hian en howa bookings hengi mi zona omzia hi I pasal khan mi tu emonen indon na pui tham tak anei tur thole chuta tanga sum tam tok adon thur tho hril lo chemo keli chuan nuam lo ti tan riawa ai chu tiang ni se ma ka khan min hril em ang ani le ma ka khan oklai chungchang a hril che em keli chu hlau thon nei na khat thuta bookings imi zona chu enge omzia ka wa hre thiam lo em Paris police ta chuan I pasal iptea le khathonan hmuwa chuta chuan enge mothuruk arol ruk thei chuan loman thatok pek ani tur thu hrilna ania atopa I hmangai olga ti achuang ani keli chuan chu thu han hriat chuan makatilutuk ka enge omzia ka ibula chuan engma zep nei lovina hril chani khan I soisia ni ma se thil omzia ni bera lang chu I pasal khan henu hi alo chu kha viau ni na lang ti chuan teulo keli chuan ti tuara atho thara kalmai tumina in hera chuta achungchang kan soime khi chu kama ka ani theilo ka hril to chekha kanin kara thuzep engma omlo atia I pasal thi pha na chan hial khopa poimo thuzep ti lo chu tenara chuan alo tia keli chu thok le khata zoi hnoka thidang mai donena insia imi sia thiam na ka nge ne bookings kanuam sam lo riau mai atia tenara po chu a inchir mel ve ta viawa ka hre thiam lutuk che pui theina che ka nei phot chuan englai po in ka in pe rengania ti in akat KIG chin chia na chuang chu apea heta phone number a hian englai po in min be pop thayang pi haris atia keli chu abung hat ringota atong chuak thei to lo KIG office building a chwa san hnu chuan keli ro chu awak vel ruaya tunge olgai chu nita ma ka kha engwanga rusian mi te ne na intiam rual nge an ni min lo hre thiam lok te pi haris keli chu in hera o enge nita a mechia samrang ka chakrong nei mingai nat om mel takpu building pon a loading reng chu awa hmuwa dan Steven nikania biak lok che ka duwa solai kong sir le lama son coffee dor oma chuta chuan kan poi ka ti khop mai ka tunari chuan tu ma biak ka chak lo ti in keli chuan kalmai atuma I pasal chungchang ania keli chu ading chota aron in hera ma kamo enge a chanchin hriat neya ti in azot ha a mun fian rial zo ka iti dun lok te ang a office intercom a chuan a secretary chuan tenara hne na chuan pi high hall theta hian ome aron tia ron lo ti ro reilo te a chuan John high hall chu aron luta tenara chuan lo chhonin chibai John sonulom om ka du saka che lom omitia lo sonulom om lo berani hi tenar kan company thokho hi min la that rem ve kang ti po hlo om ta ni hi engphiang sen nge kan chunga thleng ta chu lom kan zon chhuwa tur chu kan mi le sa pathumot mai arwal deuh thowa an thi tamai hi tonpal thil mai zong ani thein ka hrelo mi tu emo
kan company min ti ming chia du tu an omani karing police ho po in an thei top chu an tum ve bokasin nichin loka kami kom te pahni tu soile chezia ka lovon hi en vela ka du ani rucha Steven anu puile Mark Harris anu puite anni en turin in ring ro le I in ring mo tenar Kingsley chuan atia o tran ro le tenar chuan me khep pakha chu an met zawa chu vele banga TV hmaya chuan Diane Steven ni takthla chu aron langa tenar chuan hei Diane Stevens rucha tanu pui chu ani hi ti in John High Hall ta chu ashila TV Michael ding lama chuan omjenei in rin chuk chho kar thak pap chu fia takin alo langa Diane tong zong chuan chung rin chuk chho te chu a chuk le chho zong in an chekwal renga I pasal kha engtian sign nge drugs lam thila hian alo enroll ve thin engei soyom zia chu englai ma in rucha tan drugs lam ker chu a khoi lawang thil in rin chuk chho na kaldan chu arwal champa ta han tong sangi mo niame mo bik om lawin tenara chuan ti changna me khep chu metin tuna chuan Kelly Harris Mark Harris anu pui ve thung atia TV maya chuan Kelly takthla chu alo langa ani le ma ka khan olgai chungchang a hril che em Kingsley imi zo na chu enge omzia ka basha thiam lo em te ulo a chungchang kan soilai me khe chu ma ka ani theilo ka hril to chakha kanin kara thuzep engma omlo thil in rin chuk chhodan chu arwal cham le ta pa ta Kelly takthla po chu alang talawa John High Hall ta chuan enge asira in rin kha kha ti in tenara chu azota kha CVSA ani kha kan mi kom te oria te madang lam hret te hria tham manglo khop chete a khor te po he khol hian alo chin chhia thlap zela kan mi kom khan do ta soi chuan a ori phone in boruwa ka nek zaw zong lo dang lamin aran zong lo tam sawa chu computer thluaka 0 or 1 thurin mangin alo rem thain alo wong thap zela ti chuan thil in rin chuk chho tha mangin TV maya aron pho chuak le ta ni tun lai thiam na sang ber le thar ber manga siam ania do soile soilo en na khol angin hruizam buar nuai angai velawa tuna TV kan hmutak angkhan khang mei chapani ta khan do tan soilo ni in ka hria kum himan ngai ani tenara chuan atia John High Hall ta chuan a chala chuar na nga eng ai soi eng laka tanga hum tur a alo ti ha a an din hmuna hlo om hle in ka hria an ngai to na chung rila riak reng si ma se an hria chwa mai theilo enge ma thu hriat an nei nge yang an pasal te nen an in po dun ve ve a pasal te nen a in po ta na chuan eng tiklai bere mo a khan an hria lo kara an pasal te chuan an thorok ve enge motal chu an shilpal ve hlau thayani chu ka ring tlat tuna an hria rengna kil khat chu mu thori ma se an han in ngai tu anga ato pa zong thil hria chwa hun an nei nge yang an hria chwa hun chu an nun na der thon hun ani mai a chan chu an pasal te tha sak tu te chu tu po ani se an nu pui te hi an bitum le nge ke chuan karing chu wangin an chunga thil thalo engma thlen lo nan malak katumani chu mi omzia chu mi tu emoi viltir reng mai don ti na em ni chu tiang te chu man lai thila lom zon voin ni anga chuan engkim hi electronics manga ti vekani to asin PC veni chen na in chu englai po en thak reng ani to camera telephone microphone le thil dang tam tak thiam thil technology kan ban phak mai om hangin kan beng tlat reng to mi tu po in vati buai tum sela rang takin kan hrenga lang John High Hall ta chu ain ngai tu azoka chuta ani le Kelly Harris ve thung ti na zota hotela athlenga van doi thak takin pindan kan sing save thei ri lo ame ro chu mi pahni in hotel ko ta tangin an veng renga boina om phot chuan chung kami te chuan an lo ching fel mayang atia chuta a han tim deuh zet na a hri ang reng tak chung hian rotna han siama KIG hian lomanatan dollar makta duai nga the chuak sela twal that tu man konga min pui thei tu piang min lo ngai thlok te tenar ti in John High Hall ta chuan alo pot chata chung chu angai kher lawang he thil hi kan ching fel a that chu KIG minga ti theilo pon keitalin lo man chu ka siam reng ang
he company a hian ka hming hi a betel miawa ti in tenara chuan a oki chu asan sawa he thila hian mo phurtu chu tu po ni se man lovin an chuak top lawang ati tatun tu na KIG headquarter bula lam lian sira thingpui dora chuan Diane Steven ni le Kelly Harris chu sir kil khata chuan dokan ki lidan thuduna Kelly chuan Diane tong chu alo ngai changa Diane chuan bul han tan dan tura bang bo hle azot mol top mai don em ni hetiang deuh hian I pasal chunga thil rap thak tak thleng kha P Harris richa ta ang mai tha ni ve em Diane chu a in ngai tu a Kelly chuan do theilo ti hriat zet hian ole enge ni ithil min hril tum chu ka pasal chung changa mi bia ke du ni kha ni soya engtiang chen nge ma ka chu ilo hriat ve a ati bung maka ka hre hlei nem ma se Kelly chu a thin rim don tamaya isoi dan khan a chung changa biak che ka du ka ti mai ania Kelly chu a thauta a hetiang mai hun khoral man ka ni lo ka pi ti in kal chua mai tum ta a lo ngak lok te kan har sabna to dan hi in ang mai thesin in tran pui ton dan om mai the ania Kelly chu adinga enge isoyom zia khongai in thupot ta che hre zethian Kelly chu a thut na nga ya chuan a thu le a chuta soiro le atia Diane chuan ka thil hriat du chu a soi zo man lo tirka chu an do kan bula lo kalin menu aron pe a enge pi te u in du ang aron tia Kelly chuan a ri ru in he mun chua san vathi atia ari ro chuan ke chu engma ka du lo alo tia Diane chuan coffee no ni khonga in atia Kelly chuan Diane chu enin lulul TLO hian ke chu thingpui alo ti le thar loya o kapi ti in tirka chuan kalsan ta Diane chuan karin dan chuan nang le ke a soi zo man le lo me chano pangte hi an bula chuan lo kala Kelly chu en kalin a hne na chuan iming mi zia sak thei ngem aron tia Kelly chuan no pangte chua ena min hriam ni atia ai ma se anun mi poimo takini thu min sila Kelly chuan mi poimo ka ni hleinem boi ti na lo changa o ti in no pangte chu akal son le tamaya me chano pang chuak ta chu an thira Diane chuan Kelly chu makti mel zethiana ena tungei ni min hril theilom ni atia theilo Kelly chuan ti in mei nei deuh hian baka mi chung khur nu na in rol ching tu emo in kami mal nu nan ti buai hi tul ka ti lo areng thuwa enge ithil hria du chi achu P Stevens ti na zot leta I pasal chunga thil thalo athleng ve ni in kalo hria tin o ni minan thatani ka pasal po twal thi ve thawasin tin kan pasal te kha KIG thokan ni ve a Kelly chuan ning o tak hian chu zong chumo ole mi sang tam tak po in twal thina an tok ve bokasin anni pahni kha ritangin dam lo ve ta sela hripui aleng kan ti thei don em ni ati faka Diane chu akuna ente hei hi apoimo viawania thil na ran mai ani lo ama saberin Kelly chuan lo po cha sakin min hre thiam la hetiang thu mai ngai thatur hian athua ka cheng lo ani bere ti in a han bek chu ala a keipo soinuam ka ti bik hleinem Diane chuan ati taw ve maka chuta ma se thil tangkai takkan a soi zo man le pek lo chuti lai tak chuan thingpui dor chung gil khata tang chuan Diane o ngei mai chu pindan chunga chuan a ron rikhok talo maya room chunga chuan mi palian lo oma angai na shelo zethian Diane le Kelly chuan riron chuana lam chu an va ena bar chunga TV seta tang chuan alo nia Diane chu court room chunga thu shatu din na chuan adinga pakhat chu chera phuar be ani Mr. Altieri hian engemazo anei ni in ka hria TV maya chuan reporter chu alo langa kha mafia ho to pa Anthony Altieri twal tha thu boi chungchanga thu shatu ading Diane Steven ni ani tun me ya khan jury ho chuan chu twal tha thu boi ya chuan thu tlok na siamin Mr. Altieri chu thiama chantir ta Diane chuan makatilutuk thiama changmo ati chuak thota chuta TV a chuan
kum hni zat liam ta mi roi twal thi chung changa Anthony Altieri hirin hlalania he twal tha lai mutu nia in soi Diane Steveni chu thushatu atang ma sela jury ho chuan thushatu dang thu soi chu an pom ta zo ka ni keli chuan mengbial ko hian TV chu atlira thushatu dang chu an ron lang ve ta a Jack Rubenstein na chuan Dr. Russell New York a hian em ni tho thin ti na zota ai Boston a chau kha twal tha ni October ni som pali khan Mr. Altieri lunglam diklo wanga dam lo chu ien kolani mo o khamini khan chomadar ko atanga thim thlengin abola omin kavil rengani chuti chu October ni som pali khan Mr. Altieri chu New York a omlo ti na o thushatu danga ron lang vele thunga kapu enge ye zonna Jack Rubenstein na chuan zota Boston Park Hotel manager kani khamini October ni som pali khan duty em o duty e khamini khan thil thleng danglam dewi tong em ni o kan hotel chong chung ber khwal house thlenna atangin telephone kadonga anom na pindana rang taka doctor tir chhautur angen na ti chuan engtin nge ni ta zel Dr. Joseph Rosella chu ka phone ngala ani po rang takin ron thleng ngala ti chuan mi khwal Anthony Altieri thlenna pindan chu kan pan chho ngala ni pindan chung in lo chuan enge in mo Mr. Altieri chhuata lo tu sop reng chu kan hotela chuan athingei don ni in kangai mana Diane chu adang sop sopa dot vekani ati tham chala an pahni khan an do chiang bal ve Anthony Altieri po chu an ron kom ve a cher kwa min adam lo mel hle a ihmalam hun engtia man chho zel nge itum Mr. Altieri tuna chuan thu diklai lan te alo ni tapoka chol hadam ri te po ka duang chuta nui mel pulek lek hian ka ba hlui tle ma zong te po kala ching fel ma na atia keli chu thu chuan a thong kher mai Diane lam chu hoin ama hek zong ni dingelo ati ha a o atwal thatlai nge ka hmumiau sia lom keli kut khon na salu tuk chuan a thingpui en lai chu ti bwa in chida na bor ta chu avai tha a ka chuak don atiram maka enga tinge izam em a enge ka zam chan min zot mo mafia ho tu tani na khung tu mini beya tana hnekin thiam changin a ron chuak zuya baka aba hlui tle ma zong ti felatum le ngal ti chuan nangin ka zam na chat min la zot ta da a nangkha anilom ni zam le hlawa khor tur chu ti in keli chu athowa dokana chuan poisa notlem the tha in eman kan pe nge I poisa kha chu itlan chiat vel na ni lama mo ang P Stevens atia akal tamaya min long ngak lok te kan pasal te chung chang po kan la soi man lei nem chu ti lo chu nakin thei hil ro ti in keli chuan kongka chu apana Diane chuan she zet chung si chuan a zuya thilingai ursun ma in ka sia Diane chuan ala ti tala chu ti mo ani le nang kongka an chu alai chuan keli chuan hetiang em ai a cha hi ka lo an bula putar tiang hol ron lu tum hi atiang hola thawa wangin atludon tamaya chu vele an pahni chuan rang taka kunin chu putar chu zuk chel din an tuma chu ti lai tak mai chuan an pia lo ka tang chuan rang zetin silai voi ni aron puak thwaya amma a an din na zon ve chu ko ngal phora olalpa Diane chu ate chula kan tong trai man po kan ni lo hi tlan chewat te ti in Diane chu kongpui sira motor park na hnung lama chuan anek phei noka Kingsley an car man ho tir car driver kolina chuan alo ngak renga car kongka chu alo hon sak thuaya keli le Diane chu ahnung si ta chuan anin pal tulut noka kolina chuan enge tun loka thilpuak ri thwai kha ti in alo zota meiche pahni te chu car hnung si ta chuan an thutom dun hlana tong pon tong chuak hlei theilo ato pa chuan keli churon tong chuakin motor I car petrol bal puak rian ni ta ve ang ti in Diane mel pa ngai put le sham tuma theitop chwa mek lam chu hoin ka ngai ursun lu tuk lawang ti ka bei sei ti el mei nei zet thian awati khuma chuta ka thang che khongei chen ti na zot zuya Diane chuan thokan lawang wanga chuta kolina chu a chen na inzian na chu a pe a
pe che pani da chungoi rengin an thua an chunga thil thleng khan a thong tak meu ani a chen na building an thlen chuan dayan chuan keli lam chu hoin ilo lut ve angem ka hlau thong de riau mai ka ngai bel wange thil engemaw thalo tak thleng tur om tlatin ka chia atia keli chuan bung za thian keipo ma se ka chungcha nga chuan thlen lo ka be sei ole mangtha le pi Steven atia dayan chuan keli chua en zoka thil engemaw soyan tum zuawa ma se alu thingin ka ra tang chuan a chuak ta a in lu na kongka bathar zawa dayan lut pheilai le building chhong chhona ra ka a pen chho thap thap chu keli chuan a lo thlir renga chuta thoveng ta sop ni om tak hian a thota huaya Colin chuan khonge niang pi Harris alo tia ka thlenna hotela khan Colin chuti lai tak chuan dayan chen na in apartment building atang chuan territory thoma sia a keli chu han tim de uk na a kar kong khar chu hongin in chunglama chuan atlan chho ve ta wata dayan chuan a in kong kapui chu alo hong huaya room laya chuan khur zoi zoi na lo dinga keli chuan engthil nge ni ta ti in a zota mi tu emo chu in chunga hian an lut ru ani recha ta khaite he dokan om thin kha ala dai khaite a chuan lekha tam taka om sia kanin nei zungbun khaite omna hmuna chuan an lo da thung ani keli chu zam mel takhian a hoi kwal ve ruaya police ko watla tha ang mi e ti in dayan chuan detective Greenback kat tolpin dan do kana da kha thra chuaka avakala ka churon la in a phone tangala detective Greenback kan biange reilote anga nu chuan Greenback kania lelam o chuan a ron tia detective Greenback Dan Steven kania ka in ka thua san hlanin mi tu emo an lo lut ruwa ilo kala iron en fia thei tak hlawin ka tia tin ole kalome dayan chuan thokan lawang wanga chuta keli lam chu hoin detective local don poiti lo chuan alo thlen poiti lowe a ichungchang ania lo inrol ve ka tum lo mi tu emo in tha an tum chati hril mai la Paris panin ka thlok don mangtha pi Steven dayan chuan keli chuak ta le limousine car pan lai chu a thlir renga Colin chuan khoya nge niang pi Harris atia ka thlenna hotela khonga in chuta chuan a him to nge yang ole tuna tan chuan heti zong hilo ni le phot sela min lo ngai thak sak tu te in zawa in hun man nuam le vek mai ole